tual thina rapthak chung kwa thina dictative lalming moya chungo an khoming suilang talo meila Mizorama thil thleng rapthak tak mei tun hma zo kami chung kwa thina chungchang kha han thar thole ta ila tun haya khan aizola chung katha hi alo to a khanen kham hei hi case khat ani lo ani ole chu na angim zan po thin zan dang ang bukin he thil sen na khuwa po hiam zan chu alo thleng ta zan dang ang tho a nga im chung katam tak te chuan mut re hun alon ta piti lai tak chuan misual te ral khel dar po alo rive ta chu kwa veng ke khor chung ko panga chen nei na chuan tuk ver thavak lawa lu tim an chung kwa chu athat tabek me ni jing ni alo chuakim chu khua cheng te chu an tho chuak sap loma chutiam thamuang taka hun am man lai chuan thom dam ngam tak meim ka chung alo deng ta mi ati thabarim chu po ralmuang an chuta po ralmuang an om love ti thei hial ani he hun lai hiam khin lai hiam he hun khin lai hiam pon alom lowa thingtlang ani awangin lir thei hol chua mei tur po om lowani chutia chu khuwa tanga police station nai ber chu kilometer somni panga vel ani metro ngai tirim police ho chu bashil ania chuan police motor chuan rang takin an lo tir ho ta police ho chuan an ti turang chu tim kotlang ho chu an buai tamap map khop mei sti tu ti nge ti le awarap tha ngai ve ti chu zona le ti tileng vel ani tung lai ve chuan zirna run belim hun kalam han lai vel ani kathil ngai ven to chu ka thei ngil mei thei hau lawa hetia police a kan lu chhota ka chuan han ngai ven chawim ka thar chole ta ani miping le thim kan ni bik lawa ma se tuma tum chuang kong chu aloin hong nge ti chu atakim alo lang chiang kher mai kum som ni nuwa nu chui chun zom turin bulkan tran chho vele ta khawng la ya mi mualiam ta te an lo om ne chuan chui chak vak thei ani lo hun te local chho ve zela chuan khawng lai chowa achin hria te komin le an chum ko chan chin chu chiak chiang ka tum hle a chuan thilom dan tu a hriat thiam chho thei ta tun huwa thilom dan ngei tu hian arin lo le an larin helmi lo an mak pa chuan karin chu om ta chuta chuan kamit le ru chu om ta bera kan chui poim ani chu ani thei ber mai chutia ka hun te kan man mek lai chuan an mak pa chu bo ta tet mai police ho chu ponin an ni ho nen chuan zon na kan thoka ram hnuaya thia mu ani vele ta huti ani ta ka chuan kan thil tum le ngei tu na te khak ti danglam angai le don ta chu ania police te nen chuan ti ngai ang chu ti in malak chak kan tum viawa tei poin ka fuina sakhop me chuan an mak pa thil le pal te chungun takin check le bi ngun ani ta chuan a
zawn te chanchin chu hmuh an ta chuan amah thatut ni awm a lang ta awm thei a mi rawih ngei chu laiin police hmaah chuan a in buang ta ani.